tang tlan chhuah na kan soi thrina tun tum chu tan ina lut ru I soi ve thung te ang Britain na HMP Isle of Wight ta mi pakhat atanga a chung te chuan tlan chuak turin puidan vak an threlo te pawni mai thei chan chhuah dan kong dap chu olsam donin an threta a tani na hian luru kan tum ta ni zana thom dim theyang berin tanin hung chunga hian an luta kong kharti chiat an tum lain veng tu te chuan an ron muta a mi pahnin in pakhat jok hi cartoon character Snoopy anga in thuam ania silai akeng nge ni veng tu te naron mu nuwa rang takin an tlan chia ma se manzui an ni ta thowa an silai chu atak tak ni lovin ka chik le kalo ni ti te an re chuak ta zel bokane he tani na hian lut ru thei po lo ni ta se an hlotling don chuang lo halo ne a chan chu an mi chan chhuah tum hi he tani na hian ni lovin Cramp Hill unit lama an da zo kalo ni ya until tumro pui tak chu tan in diklova hlen chhuah an tuma hlotlin har sadu tak turane ruk na laka hian thileng kim hi khoi hmuna po a him to lo ninalang tanina bungrua ngei po hi a him chuang lo kumsan hi som pakhat mei thla khan Derbyshire England tanin pakhata miswal an lut ruwa a hung na ti chia in tanin chunga hian an lutani a chunga tang hian thil siam na ta na man thin bungrua cheng nuai khatman borvel an la chuaka zingkara tanin hi lotling takin an rok tinane bungroi hi workshop atanga an lak chhuah vek kanile ngala tangte chuan nuizat thak an tingang mai ruk ka wangin kan tanga kan tan na chu an ron rok ve thungani anti hetanin HMP Sudbury hi athrawak lo ni te poina lang tang tlan chuak te po hemi ma hian an lo om nual to thrin ane Germany mangai na lana ve tak mai Daniel hi kumsang ni pakwa khan abial nu chu rui hlo kai noyan man saka beleflet khota ni na handane alungleng om ngai na hrelo chuan zana he tani na hian a han lut ru ta thrina zanenge moza chu tani na hian alut ru man nia soyani Daniel hi manania tang tura achung thu rel sak ani zui tabok mase bial nu ta na hi meichia chau anda khom na ania mundanga atang ta thungane abial nu hi C7 pin dana danin meichedang te chu zana anmu thei ngai lova Daniel hian abial nu chau lo po hi aron tlo mayang ti an hlau thrin niin vengtu te chuan an soyane anman lai hian abial nu pin dana hian alo om nge bokane vengtu te chuan ven himna khau taka kalpuina tan in ani lem lova chun lama anin mu thei renga zan lama an khua har zual te pawni mai thei tin Daniel che dana hian an ngai dan an soyane Brazila Alagoas tanin bula zote chu man haloni to bok zote hi chu khoya po an lutin an chuak thina mase he tanina luruk tum hi chu arin hlel om tlata an hanen chian chuan tangte bungrua tur alo pai pon nual nge ne zote hi tanina lut le chuak tur hian an train thahle nina langa hungna aron paltlang chu veng tu pakhatin ring hlela azuk manta ataksa hian cellphone ba ka leilaina tur man ro then khatte chu mu chhuah ania tangzinga ponlama biak po thin nei anoma chungmi te chuan tlan chuana turin anron puya bungro thiar vela rin hlel kai lo ber tur zote hi an hmangta tinane he zote hi ahma poin tanina hian alutin achuak fo thin nin vengtu te chuan an soya tanin chunga zote vul ponlama an chungten an enkol zui tak hi ti dan tlang lon tak ani nge bokane chung zote lo mang tangkaya phal lo thil chok luna tana mang anom chu vengtu te po hian rem thria anti ve hle bokane tanina luru khi dan bo chiat na lian takane chumi hria chuan kumsan hi som panhi khan Tiffany Hart hi Ohio Butler County tanina luru katuma Tiffany hian tanin hungna thir chu rui chungin alona vengtu te tan han mulo ngai na omlova kalson turan ti poin man ka du ni tin alon lui zela an man tange nge ni
Tiffany hi tang turati ani baka poisa thahnem tak choi tir ani zui tang nge bokane kumsan hi som pakhat August ni soma khan Johnny Khe sa hlawanga tanin mingthang Folsom Prison hung na mi pakhat lon lai munia thu nei tu te chuan tlan chhuah tume motiin beipui an thlak zui nga lane tang mingan lama kimlo anom lo tanin le a chevel chu darka ruk chung vel anzon kwal nuwa hung na a lon liam chu an muta a tlan chhuah tum ni lovin luruk tum zo kalonia he tanina lotang hrepto mevin usaria ane ahung na tanga lon liamin bolhlo troi thei an song bol na hmun nim sang laya abirua mu harsave tak turane usari hi kumsang ni pakwa khan ruk thu boy wangin tanina hian khungania chualai lo kani lain alu ruleta a tanina hian phallo thil ron tol ru katum halone usari hi reizok tang turle sum thahnem tak choi tura achung thu rel sak ani tabokane tanin chunga phallo thil lalu tur hian tangte chuan an ngai tuana zong an seng thina an lak lu tamber chu rui hlo ani tlang puibok pon lamangin sum tam hek lo le rui hlo man hi atlom thei hle hei wang hian Yorkshire Englanda mi pakhat chu mantlom zo ka rui hlo a lei theina tur hian tanina lo lu ru to a rui hlo chi hrang atam bok nen ngolvei tan chuan du thu sam ani ringot to me Yorkshire tanin bi ka hian rui hlo tlan duwa lut ru hi an lo om fo to thina hengmi te hian tanin banga hian leilon an hnu chia deuh ngei boka he leilon hi midangin tlan chuana tan mangtang kai thei tur ni ma se tanin hi nuaman ti hlom hle te poniang tlan chuana tana mang an om ngai chuang lem lowane mezial kan mamo chuan age of dortea kan le mai thrin ma se heng ruk ru te ro hi chu mezial awangin tanina an lut ru thung ruk ru te hian Lancashire HMP Kirkham chu rokchi takani tian thria a hungchunga hian courier service DHL chuan kudam an neya he tanin baka Lancashire tanin rang mezial da khom na mun puyane tanina an luruk lai hian mezial hi an che khol tamlai takani ti an thre chiang hle boka dollar sing khat le sang thum cheng makta duai telman an la chuak theya hei hi kumsang ni som pakhat November thla thleng khanin tanin roktu te hi hriat chualovin anom zui bokane Serhiy Vlasenko hi Ukraine Prime Minister hlui anram meche Prime Minister masaberni bok Hulia Timoshenko i ukil hania kumsan hi som panhi April thla khan Hulia i mutum hian an tan tirna Krakow tanina alovalut rutone Hulia hi kumsan hi som pakhat khan thu boy rang awangin man hania thu nei na mang sual le eiruk na kalpuya pu hani deuh bera kumsari chunglungin tang turati hani bokane aukil hian Prime Minister hlui hi mu adu boxi veng tulamin an phal boxi lo ati ngai na dang hrelo chu tanina hian alu ruzui ta ne April ni som panhi tlaidar thuma tanina hian aluta veng tu te chol hunlai taknin ahung na hnuai lama tangin awak luta Hulia hi awa muta chia chuang lo thungane Footballer zinga chanchin duam lo nei nga ve thei tak Mario Balotelli hi kumsang ni som khan meichia chawdana tanina lu atuma wangin man haloni to Manchester City nan leihlim khuplia mawanga a khel thei lo lai kha ania anram Italia Brescia lama awmane tanin gate hi a in honga Balotelli le aunau pa chu phalna po lalem lovin an tlan lut ringot mai ani ome an lu chan hi an soidan chuan meichia chawda khom na tanin ania an ngai venzui tlat wangane vengtu ten an man hnuwa dark card chan vevel zo na anin zota ngai damte indilin thu boy siam saklovin an chhuah zui leta a Balotelli hi azak viau niin police lam chuan an soyane